Sanjanai chu athona papa chuan tha ania atak sapeng te chu kimbia in langma sela inzom lai reng reng alo om lova chiang zokin an han en chianga lu chi chu Sanjanai lu ania ani chuan adang zong chu tu te tak sapeng nge ni ta anga khoi ange an tak sapeng dang te chu om ta kang Movan Lai TV akalo lom le veka cheu video hi milo share dar sak le chur chur turin ka han ngen masa chewani Hyderabad azin chan tur na chu kar thara tho tan sonani ta ka wangin Ram Prasad chu phurjetin ani na chuan let le a in chunga lu rol chuan anu pui Jhansi hne na chuan kar thara chan turin an son le sia traina ka chuang man lo hlawa ati zia tak tak ani ti in silfai tuma thomno hak thak tur te lak terminal mera lam chu pana Jhansi chuan bathroom alo valut la thomno chu karon pe mayang che atina chungin ka in lak thei thawalom tin almera chu hong ta thowa chu vele achunga tang chuan pakhat hi rangmang khengin aron tlan chuak ta a anu puina rinom lo sanani ti hriat chuan ril ruana hlea khuma chuan a thu thla noka kuthlak lo ram tur chuan in sum tang tanga email po ka mu pe to lo ti in kalbo ngal turin ati ta a Jhansi chuan khonga itakin tuma hne na soi chuak lo ram ro ti in angena akal ta a atu ka lo nia Ram Prasad chu aina tang chuan police pahnin an ron hnuk chuak ta a pona chuan Women Welfare Association member te chuan lo ngir khup to a anu pui du lo chung mut pui lu ya sual lui thina Ram Prasad chu pu in an lo aw ruala an thil ban pha ka piang hmang chuan an lo vom luai loi boka Jhansi kha Women Welfare Association na president ni lai chu ani a diklo takin welfare member te chu alo fui por hlom ti na ne zana chuan Ram Prasad chu police station na tang chuan ron ho ti rani a pafel le ngai na hlo em thin kha athenom khoveng te chuan a melan mu ri ngot po chuan in chunga lu sanin an kong an khar mak zel to maya Hyderabad lama an thona tur te po chuan anin rem siam na chu an ron chu chat ngal boka atu kalo ni chuan ril run na tak chungin an komchar thingkunga chuan naupanginom tleina tur ni om tak tree house pakhat hi asa a chu thil thena tang chuan kumsom panga liam to a tu khat chu tuipui kama longleng pakhata mi pakhat ruang mu ni in kedia chu hriat tirani a ruangte an thli thlai ta ka chuan kedia chuan mi thi chu mundanga tha chulai hmuna da chu ani ti hre thei ngala a phone le wallet te chu ruang bul hnai maya chuan alo la om boka achung khat laina te hri hriat an lani lo wangin methi fingerprint mang chuan phone chuan honga ti chuan ka u tia lo save chu callin a u nau pa ruang mu ani thu chu hrila arang lamaron kal ngal turin ati ta boka reilo te a u po chu ron thleng ve ngala anaw ruang mu vele chuan na sa takin a tapa tul that tu chu zong chuak ngei tur le a phu tok hremna pe ngei turin kedia chu ngen mol boka chu vele kedia chuan zon chu ani to eti in ama chu alo man ta ngal chata phone ka biak che khan i u nau pa ruang mu ani thu chi soin ka kau che a mu ani na mun ka soi mi alo chung khan pan na tur lami ron hrengal chata media lammi tu man an la hre si lova keini la in kan la cover tir box si lova tin ni zan khan pakhat zo ka tang chau ni lovin voice om ni pani lai mai inaw nen hen in lovin call ton boka ni ti in kedia chu na man chu dan chu hrilfia forensic lamina kut chu luminol mangin an han spray ya light in an han chuna thisen lo kai ngei ti an nem nget ta a kedia hi homicide intervention team Visakhapatnama superintendent of police ni lai ani a media laminan bor hoi ngai thei lo zet hi ani a hemitum po hian hetiang tul that tu te hi chuan ar thuakang le kan neya ani man chu nan hian minute nga ba ka ngai lo ti in uang ti in an zo na chu chang nge a service record a tha em a case pakhat chi chin fel hlo chamala neya ama pui turin varsai ron da tharani ti hriat chuan alom te chiam lova achan chu varsai wanga case pakhat chin fel theilo nei ta chu ani tlatani abial nu are chu Women Welfare Association a thok ani a ani pani an lain nei chi lo na a kedia ina chuan an cheng du na nikhat chu kedia puina mamo awangin a thian pa homicide intervention team Hyderabad a thok abhi chu Visakhapatnama chuan ron zina chuti lai tak chuan pap pakhatan ha thok Sanjanai tha ani thu report an dong ta a abhi le varsai ten en chuan an kal ta ngal wata amunan wathlenga Sanjanai tha ani danan wa mu chuan rap thla kan ti hle a angong azai chum ni in akut jung tang mor zong te chu tan sak ani a akut pani te chu akiu zon ve a tan sak ani boka tina ke pani te po chu akhup zona ve tan chum sakalo ni boka
chu tiang chuan a tak sapeng chu inzom lai om si lovin chuat lai chuan a jang thal zonga chuk tu khom a lo ni a ruang chu ke dia chuan an bi chiang dewa a ngonga chuan se na hnu ma ni om taka hmu a abana chuan stem lowin chu in ruang sir dewa chuan phei khok hnia ka hmu boka CCTV chu khoi chiat ni in a hard disk ruk bo lo ni boka ti chuan pop nei tu karthika le security ramesh ate chu thu zot ta a karthika chuan sanjanai hi kumhni chung ka chhor to a ni zana a mon nung ber tu chu ramesh hi ani tin sanjanai hi na hodon khan phone mangin mi ron hriat tir boka ni ati a ramesh chuan ni zan khan nga ka tuma event ka ngai lo ka inveng ve the ti ta ka chuan ka ho san ta ni ti boka atu ka chuan lep lama chuan shraddhai chuan thu thin thong zet mai mu chu nei ta a an ruang hloma khan lu chi kha sanjanai lu lo ni in tak sapeng dang te kha mi rang hlak pathum ta an lo ni a tul that tu khan mei chedang dang tak sapeng lo rem khom chu ni in chung tak sapeng sang sang te chu mei chia kumsom ni panga tanga kumsom thum panga inkar tak sapeng te an ni a an ma ni that tu chuan mun vot taka lo von thata wangin tha an ni hun om chui hlei the ni lo boka pong sual an ni lova tin sanjanai ngonga hania ka khan DNA sample om lova amai ro chu ase tu chu a ha to thu ani ti an the theya phei khong hnia ka tang khan tul that tu khan fila company kut chuak sneaker number 9 a bun ti an the theya stemero kha chu zir chen mek alani a chuina chu an tan don ta a ke dia chun sanjanai chungchang le a kai noi thu dang lak khom na tur source om thade uzo ka hria ta wangin sanjanai kal tanga a chuina chu tan ni se atia varsai thung chun Visakhapatnam chunga missing case file to zong atangin mei chedang pathum te hi kan chui thei thawang chu ti in a lo rot ve boka hun kal to in mil lo na nei san lo ni bok nen an ngai dan chu in kal le ta chata ke dia chun Visakhapatnam a hian kum khat chungin missing case sanga vel zi alu ania chu ta tanga chui choi rot chu rot na mol takani lo ti saka varsai chun case zong chui ngai lova missing case a po kumsom ni panga ta kumsom thum panga inkar chu po mei chia chawan ni kan chui tur chu atile ta ma se varsai chunga lung oi lo na chu ala re si lova alal zo ka lo ni bok nen ke dia chu na rot na chu pom sak ta chuang lova sanjanai chen na lam chuan pan ta a anwa thlen chuan Hmeichhe pakhat rajithai chuan kongka lo hona rajithai hi sanjanai in lu apui nu ni in kumthum chung an lo in lu tom to a an komna tang chuan sanjanai nu le pa te chu tika cheng an ni thu an hre theya rajithai na bial pa nen an thala ka tar chu ke dia chuan en chi khlea ani hi chu a ha to thu avelawani hi ti in rajithai chu afiam zawa ti chuan varsai nen chuan sanjanai nu le pa te hmutur chuan an kalta a sanjanai pa chuan lung cheta ka tap chungin an fanu thla liam na hun mumal taka buat sai theinan atak sapeng dang te chu zon mu sak turin kut sui mewin lo nge na ke dia chuan anin chung chuan fangkuala sanjanai ruma an te lai thalakin tar chu an bi chianga naupang pakhat chu a ha to thu ati amuta a sanjanai nu le pa te tang chuan naupang chu raga fani in anu le pa te po chu mi khomi le sa chu an ni ti a hreta a ti chuan raga fanu le pa te tang chuan raga fa chu Visakhapatnam na thokina om ti an hre theita tina phone number a chen na le na thona address te chuan lata boka ti chuan ke dia chuan raga fa address le phone number te chu abhiya thona aru ka lo thli thlai turin ati a anni po chuan Visakhapatnam chu zana an thleng le ta abhiya chu raga fa in bula chuan alo om to a raga fa alaron holo thu lo soya ke dia chu in chunga chuan lutin abhiya le varsai te chuan pon an lo venga in chu enge mochena dap kol hnu chuan fila sneaker number 9 ngei mai chu ron khai chuak ta ti chuan abhiya le varsai te chuan phei khok chu lep lama thisena kai lo en fe turin an tlan puya ke dia chuan raga fa na thona lam chu pan ta thunga awa thlen chuan raga fa chu alo om nge ya pona in belo kang miang awati chuan raga fa po chuan alo zui ve maya ma se chu ti lai tak chuan a phone ron ri in apa chuan police in an zon thu ron shilta chu vele raga fa chu rang mang khengin atlan chia reife ani num nu le kuten in thak ton nu chuan ke dia chuan aman thei ta rama ti chuan dop anita ke dian ingwanga sanjanai khathat ngei ni mei chedang pathum te kha tu te nge an ni ti na zot ta raga fa chuan nge moi soile sar tu mei chedang pathum nge isoi po ka hrelo tin sanjanai thani zan khan Visakhapatnam po ka omlo ka kinara ani ka omda ini atita ka kinara chuan nge ti na zot le
raga fa chuan mi mal thilania ka soi lowanga ti a ke dia chuan silaya tinin ka kinara ikal nge ani ti fin fi na chiang taka omani chuan ni zalen theyanga ma se chu tianga lo ni lo vai chuan heta tang hian ni chuk le to lowang ti in akal chan chu azot non le a raga fa chuan angai te bokin ka soi lowang mi mal thilani tat atile ta a leplama chuan raga fa phekhok chu an lo en dik zo to a varsai chuan phekhok hnoya khan thi sen chu lo kai nge ya raga fa chu tul tha na mun a khan akal nge ani mela phekhok niak te po khai ni mil chi chi ani ti in ke dia chu ron hril ta a ti chuan ke dia chuan serial killer chu man ani to ti ADGP chu lo hril hre turin varsai chu ti a tin Hmeichhe dang pathum te case sui chun zomani ngal tur thu a hril boka ti chuan in a ho a kong khara chuan a bial nu ari chuan lo hmuakin ni dang zongai na lo phur hle a ke dia chu pindana hnuk lu tin a pum chu chul tira pa ni thuai tur thu a hril ta a atu ka chuan ADGP chuan a team tenen ke dia chu lompuina chibayan lo bu ka kutte bengin an lo loma ke dia chuan kalom lu tu ke sar ma se in lompuinan chuan alma de ulo mo Hmeichhe dang pathum te case kan lama bak sia ti chuan ADGP chuan Hmeichhe dang pathum te case ka chu law and order department lamin an lo ngai tu azui to mayanga ti a ke dia ngai dan chuni tawak lova enge moi soi le sar Hmeichhe dang pathum te kha kan hlam chiang mo min be seina zozai te engtin nge ni ta ang chui chu nge hi kan hna mai ni lovin kan mo phurna ni sina ti chuan ADGP chuan he thila hian boina ka du mi alovania Hmeichhe dang pathum te case chu ka soyang chuan law and order department a transfer wat la ni mai press conference ko wat ka du ania atia ke dia po chu na za der du to big lova press conference chu ko ro sar ke point ka ko ve anga ti tamaka sanjanai thana chungchanga court hearing ma saber chu nei in raga fa chu voi tam tak sanjanai tha ani zana ka kinara kal chan chu zo ani a amang thau khan ka soi thei lovani mimal thilani tlat alati chun zom zela headquarters lama omlai chun ke dia chun email id share lawa tangin YouTube link pakhat hi adonga YouTuber pakhatin ka kinara a movie theater pakhat kota film chok thar chungchanga vlog ka siamna video hi alo ni a an bi chian deuh chuan raga fa chu alo lang telve ta thlat maya a om je chu sanjanai tha ani zan khan raga fa kha Visakhapatnam a om lovin a in soyang khan ka kinara chuan alo om ngei ti na ni ta a amai ro chu video chu circumstantial evidence mai ani a raga fa case kal lai le thutluk na om tong angte thar thole na tla ka tling lova a om je chu video a raga fa lang ringot chuan sanjanai a that lo ti a fin fi a zo lova a video chu zir chian le langai ni ve thaw wang chuan circumstantial evidence mai ani ti na ni chu wang chun ke dia chuan video a raga fa Hmeichhe bia khalo chui chu tum turin varsai chu tile ta a jail in charge ranjit chu call ma sain raga fa mu na hun min siam sakta che ti a ranjit chuan nichin thimhlim vel khan DSP in raga fa chu asrisel na endik chuan lamin police officer pathuma ron roi chu atira an soidan chun zanin hin encounter ka hlum an tumani ome darkar chan vevel liam ta kha ani to an ron roi chu na po alo ti ta a chu vele ke dia chuan an pu ADGP chu a call ngal wata ani chuan encounter tur chungchang chu alo hrenge ya ma se ailal jok terem ruat na ni awangin chuan lam siamin alawin rol du lova chuti mek lai chuan police officer pathum te chuan encounter na mun turan ti araga fa chuan roi thleng to a jipa tang chuan an chuk tira a mai tuam na te an han hli saka raga fa chuan ram hnuai fian rial taka an lo roi ni ti riat chuan achunga engthil nge ti an tum ti chu a hrethiam tangala raga fa encounter tur chungchang he politics lama ham thatna du awanga home minister ro man na vek chu alo ni a ke dia chuan DGP po chu a call nge ya ma se home minister ne na meeting chuan lamin anaute chu tuma phone call alo turin alo ti boxi a police officer pathum te chuan raga fa handcuff chuan phel saka bol pakhat vomin tlan lawa char ro anti a anthil tuma hriat chene ma wang chuan raga fa chu atang tlata atopa topa ke dia du than tur nei ta lo chuan biak po biak that pe ngai lo media lampuin angen ta a TV reporter pakhat chu callin thileng ki ma hril ta a reporter chuan police lamina hrisel na chungchang chhun lam siamin raga fa chu encounter turin Visakhapatnam jail atangin an hruai chuaka sarkarin encounter phalna ape ni ti in breaking news apuang tamial mil maya chu vele home minister chuan encounter tur chu athul tir le ta a
ti chuan raga fa chu jela khung le tur chuan hruai le tani ta ne tang dang ten an lo mu chuan an lo awa ti khanin ron khung le anga naktu ka emo arukin in kap hlum le thowang an lo ti luai luaya raga fa chu jela da le ni to ti ranjit an hena tanga hriat le ta ka chuan kedia chu thahuaya ti chuan Visakhapatnam lampan chuan atlan ta ngal wata kongla ka chuan Varsai ko la dong ta a Varsai chuan raga fa bial no hi ka kinara pasal dang nei lui tira lo ni a anin then thei si lo chu arukin anin muzui ta thina sanjanai thani zan po khan ka kinara chuan a bial no mutur chuan a kal ngai ni ron ti ta a aum zia chu a bial no ming ti hliau te la hlau wangin kedia le kot ma po khan mimal thilani ti in ka kinara kal chan kha lo soi du mi lo kha lo ni a ti chuan kedia chu jela thlenga raga fa chu va mu atuma ma se raga fa chu ke kor hak lai mang chuan alawin ok hlum man to a raga fa thi ti an thri chuan mi pui chuan kot thlera hal pu te halin a thi na chuan loma police in an encounter ta ngain police department faknan pho chok choi choi boka raga fa ruang te hlom zowin jail chu chu asan atuma a motora chuan rajithai thalak kha alawin bel ta tlat maya rajithai chu kol ngalin tunen ngaihnawm ti na zota rajithai na bialpa kumaran enan thu lo hril chuan aril ruan nuam de huaya awa thlen chuan a pistol chu phorin in chung le pon chu a check kwal tang hala kumaran hena chuan sanjanai le Hmeichhe dang pathum te thattu kha raga fa lo ni lova tul thattu chuan tuna hian rajithai hi a target le me kani lofim khurpui ro ti na hrila tin rajithai po chu khoya ma mani chawa chuak ri lo turin a hril boka chuta tanga le tum chu a motora bok chuan thalak pakhat lo in tar le a tun tum chu abial nu are thalak ani tatlat mai angong zona tak chuan marker senin alawin rin boka are chu kol ngala kola lo pick up theilova ina thlen chuan are tin aulut ta chel chul maya wa nei thak takin are chu engtin ma lo om lova keri chu lom hle a nget takina ku a achala chuan a fop ta vong vonga are chuan a phone chu vibrate mo ta da in thomno alo rem fel san dai he lo ni a keri chu in silfai turin bathroom a chuan a luta dar thalanga asena luru lem lawin ziak le anhuaya ar thuak ti lawin ziak tel bok chu muta a interview pakhata tual thattu te hian ar thuak ang le kan ne a anni man chuanan hian minute nga ba ka ngai lo ti to kha a hre chuaka heta chiang ta chu tual thattu kha adu du ina lo che man renga hunala ti lo wangin are po chu lo la him chau jok ti na ni a keria po chon chu man thiama chumi zana tang chuan a film khur zwal ta sawa zan khuai na uimek sa chu kong khara ven tira ani chu inchunga chuan a duty tlaiwar ta thak boka atu ka chuan are veng turin atim te zinga mi pahni chu an ina chuan ada tangal boka an headquarters a chuan an pu ADGP chu ti puin poisoi lovin nun na chan pha a press meet kowila kan ti sual pala ngai dam deal bokila investigation tan thale ang ti na rota ADGP chu newspaper pakhat chu alo mu tira raga fakha mani in thatani chungkhan mi pui chuan encounter a thia an ngaya police te min choi moi me kan hi tuna poisoi lo kan thata serial killer jok chu zalen takin a lengvel mek ti kan puang ani vai chuan mi puin chilmin chak khumang raga fa chu athi to thowa Hmeichhe dang pathum te po kha raga fa tha angin thlun zom la case kharo serial killer chuan midang a that le ta ni chuan serial killer dangan lo lang le ti na ni maya ti ta a keria ngai dan chuan ni lo hle a ti chuan Varsai le forensic team a sradhai te nen chuan serial killer chui zui na chu arukin an chun zom ta thowa abhi kha Hyderabad a le to wangin atel ve to lovani an chui le tan ta a pap sang kalin manager te hena serial killer ni phung ni an hriat te chu soin chu tiang mi chu customer regular deuh nei emo mu thine mo inayam tin an zot ta zela chu tian zo kol na lama chuan pap pakhata hian an customer te bana chin chiana transparency te man lo chu thin ti an hmu'a tin entry fee an la ka wangin ni tina de tan lo chu tharzi a thin ti an hreta boka ti chuan ban pakhata stem om khan han bi chianga chunu chu jun ni som paruka chu papa chuan akal ngei ti an fin fia theita a ma se papa chuan an CCTV footage te chu kar ni dan zela an lo delete thina wangin tharuk liam ta mi record highlight chu ti ngai na om to lova chu wang chuan tu nge ni ti an hre chuak theita chuang lova ma se Varsai chuan jun ni som paruka credit card le debit card transaction om zong te kha en let taila kan chui chuak thei mai anga ti chuan kedia po chuan tun tum chu arot na chu hnol ta bik lova
atu ka chon Versailles chon ban chu tania I kumsom ni paruk mi ban ani a beauty clinic a thok thin ni in Walter Street Visakhapatnam ma chengan ni thu te aron hre chuak ta a ti chon ke dia chon press meet ko nga len victim pani na chu tania I ni thu puang zar ta a chumi nu chon are hne na tangin call adong ta a are chon tania chu alo hria a Women Welfare Association a po member ani thu ron sil ta a ti chon are nian chon Women Welfare President chon hmuta a ma sen president chu om tharani awang chuan tani chanchin chu alo hretam lu tuklawa ama ma chi a president na lo chel to tu pujai khathil hreber tur chu ani a ma se boi thak ta chu ani po chu Hyderabad a om hnuwa chin riat lawin a bozuya aruangan mu chuana po tun hai mai alo ni a ti chon ke dia chuan a thian pa bhia Hyderabad a le ta kha kolin Women Welfare Association President hloi pujai case record ani dan chu azot tanghala abhia chon pujai chu thaliliam ta khan Hyderabad khodaya aruang mu ani a case khoi tu Vikrama record danin aban veilam chu tun thlengin mu alani lawani ome ron ti ta a welfare member tani I tha ani a an president hlui pujai tha ani boka serial killer chon chu welfare member te chu abitum de ubik ni a ke dia na hriat ta ga chuan sanjanai ming po chu member li sa chona hanjong chin ta a member chu alo ni ve nge ya ti chuan serial killer ina tha tak Hmeichhe pathum sanjanai tani le pujai te chu Women Welfare Association ami chu anlo ni vek ti na ni ta a information mu belin be sein pujai te ina na thok thin welfare member senior berni bok durgai chu ke dia chu na kom ta a kapi in welfare president hloi khan tuemo in ti boy puyamo in melmak puyamo alo na yam ti na zota durgai chon ka va hre thei to alo ve kum tamaliam to a alo ti a ke dia chon ni lo tuna in president ma chi a president ni thin pujai khamole ti chuan durgai chon ani mo kumsom panga liam ta a kan president thin jansi chungchang min zo te mokalo ti wangania jansi chu kumsom panga liam ta khan kan president ani thina mi thata kani ama chawina khosa thina ni khat chu tu ti hria lawin an that ta ni atia a chen thin na hmun soi boka ke di le Versailles te tan chon chu chu thu tharani le ta thlat maya ti chon jansi te in lampan chon an kal ta ngala in chulu alum to lo ni in alo hlui cheviau to a durgai chon jansi chu ama chawa khosa thin ti ma sela room pakhata arsilemin bel tewa tang chuan chu room chu nau pang room ani ti ke di chuan a hre theya tin banga lemjiak hlui to takin tara chuan pa in fa kai lai le asanga nu pakhat ding lai le ma chuanga tree house omna thingkung pakhatin pa fa le nu in kar chu adai dan boka komchar laman han chuak chu lemjiak ami ang chi chi a thingkung pakhata tree house lawin sa chu an huta a ke dia chuan tree house chuan bel chianga enkol hnum renga ni ti a hre theya tin pa pakhat thalak fai tak mai enkol hi lawin tar boka kil khata chuan newspaper hi lawin zep tha a chu newspaper a chuan sun na thujiak le thalak he lo chuanga chu sun ami pakhat thalak le tree house a thalak in tarami chu mi nangan ni a thalak nuai chuan a Hmingram Prasad ti na inziaka ma se sun na thu chu tu chuan I fapa ti ba ke na hminga tar lang tami alova awom zia chu Ram Prasad chu atir lama kan tar lan tak anu puina uire san tak le tree house sa tu Ram Prasad kha ani ti na ni a tin lemjiak pakhata chuan pa chu ainok hluma fapa chu atapa nu chu anui thunga tin nu berlua chuan ki siam sakani boka ke dia chuan lemjiak om zia chuan ngai ruat china nu ber chu annu na misual chu ani a nu berawang chuan pa chu inok hluma fapa chu aril ruan na hle a atapa ni ti na hrilfia heta hian anu puina uire san hnu khan Ram Prasad kha inok hlumta ni ti hriat theya chuti lai chuan police pakhat ron kalin Jhansi postmortem report chu ron pe a report te chira thalak te an han en chuan Jhansi kha ke jung tang tan sakni in angong zai chum sakalo ni a Jhansi hi Ram Prasad a uire san tu kha ani a apasala ino hlum zo hnu khan ama po chu tha ani zui ta a tina thattu chu tu dang ni lovina fapa nge chu ani ti hriat theya ma se zo na la om ta chu tunge Jhansi le Ram Prasad te fapa chu ni ta ti hi ani a chute postmortem file an zir chian lai chuan an pu hne na tangin ke dia chuan ko la dong ta a adu dan kala khe sa chui chun zoma wangte press meet ne ewangte le raga fa encounter ani tur thu media lammi hne na lo ti li kau ta wangte chuan ba na ni thu ron shil ta a lekha po lam hal turin ron ti a
tin bana ni ta ka wanga abial nu veng tu tura security an pek te po ko le le ve kan ni to thu ron sil tel ngal boka chu vele ke dia chu in lampan in tlan ho ta ngala ari chu call pa boka ma se call chu lo pick up theilowa ina wa thlenga tun tum chu ari chu ruk bo walo ni ta a ati ngai na hrelo chu pon ste pa chuan ke dia chu thua atapa chuti lai chun varsai chu tual that tuin apa sun na alo chu to na newspaper copy thanem tak kengin ron kala newspaper te chu an han en du na akhoya ma chon sun na chu tu ming chu chut kai lo ni ta chuang lova ma se ke dian chu ti newspaper sang sang panga vel an en nu chuan sun na thu chu bul zela chuan free dental camp fak na hi alo chuang tel zi ti amuta a ma se heta po hian free dental camp nei na tur mun bak dentist ming le a clinic address te chu chuang le tami alova ke dia chon sanjanai honga se na nu ma te ha to thu te tani ha shen na brace te le newspaper a dental camp fakna tang te chuan thil poi mo zet maya ngai tu chu pha ta a chu tual that tu chu dentist ani ngei don ti chu ani ta ne chu mai pi lama tha le tura mi target te chu women welfare member te chu an ni bokanga dental lam kai hnoya chu dentist nen chot enge motalin zom nan nei bok don ti ngai tu chuak ta boka ti chuan are dairy chu zong ta a tin rajithai in ko la lak theilo wang chuan varsai chu rajithai ne na kal turin a tir ta boka chutia are dairy azon mu ta ka chuan KRP dental clinic alawin entir thin ti a hre theita a tin are hi women welfare a thokani kan ti to bokha ti chuan KRP dental clinic chu zong chuakin achunga chuan a lut ta a waiting room aram Pasaltha thalak lawin tara tang chuan ami du le amazon pa clinic ngei chu ani ti achiang ta a in entir na room chu aluta lemziak tam taka lawin tar le a lemziak kil zela chuan a thena thi te sana te thiloket te alo om tel ta zela thiloket om na lemziak chu ala thla a loket chu atla ve tami alawa aren chianga thi chu bang chunga chuan lutin a loket chi chu alo lor hi alo ni a apot chuak luya bang chu ko ta honga a han chu ko zaw dewa bang chunga nu pakhat ban char hnan chu muta a aom zia chu lemziak a tarna pianga chuan a Hmeichhe tha to te tak sapeng engamo ber chu char hnan ani zel don ti na ni a ti chuan do kana name plate atang chuan dentist ming chu Dr. Rajiv Kumar Konduri ani ti a hre theita a group thalak in hung chuan en le a rajithai bialpa Kumar kha amutel ta a ti chuan tol thattu chu tu dang ni lovin Kumar kha alo ni reng ti hre chuak ta a chuti lai tak chuan Kumar chuan hnunglama tangin ana ka chuan ron vita chuti a hliam nu chuan a soi sa zuya ke dia po chu theyang to kin lo tang ve zela a hliam to rawang chuan chan chejo ka chang le ta thuaya ni kho hrelovin om zui ta a aron har chole chuan in entirna chera Kumar chuan alo phuar bet diam to a khonge ari khongei da Kumar ti chuan Kumar an anak le lama chuan hriau ni om tak seizet hi zoina vit phuna Kumar he thila hin ari hnuk lut su khonge ari ati le chuan Kumar chuan ari hnu lu tel lo turi ti zo chi emotia nangma berini ron lamrik le ti pa chuan ana ka hriau vi phun sa chu atlo tlum ta a halem pakhat lain ke dia ngonga chuan a se chop tira thia chu ma lo chu a met chi pa sanjanai ngonga se na hnu ma om po kha chu tiang chi a ti chu ni ti ke dia chuan a hre thiam ta a engwanga welfare member te khathat ngei ni tia ke dia nan zo chuan Kumar chuan i thi don thowa engatan nge moi ti le ti na lo changa ke dia chuan i thi hnuwa min hril thei don si lova ka zot lok che ni hi alati ta fana ila konfi hle mai mo ti in chu ta tang chuan a chuaka ari wheelchair a phur bele aka tuam bok chu avanor chuak ta ari pum chu injaina chemte mang chuan an khong kau kawa chung ko member thar po kan be se ni lom ni kha atia ke dia chuan a hlau thong hle a Kumar khoi hleksu naute kha khoi hleksu atia Kumar chuan nawa pian po la piang lo that du tur khopin kanuna rong bik lawania ma se anu ero ka that hre mi lo thung tin ari ban reka chuan a zai sakta zawa electric chainsaw nge mai chu wala chuak ta a heti hian tila thang ilu kha katan chumanga ari taksa akut le ke tel lo nen chuan rem khom ta chewila thang han ngai tu chin ma te ilan dan tur chu atia chuti lai chuan ke dia chuan engwanga inu kha that ngei ni Kumar ipa thi hnuin inu chui that ta a ti chuan a ke zung bun hmangin ipa thalak chu i cheita a ngai tu na mu mal lo mi a ni na nga lan chu ngam lo wanga mi nun na lak ching mi khongai thak sai ko pateni ati chuan
Kumara thin chu khei ta zaka a chen soken lai chu chuata pa in ke dia chu pan hnaya tunge kanuna kamiton howa hian psychopath lawom chuang kumsom pan hi mi chau kalani a kapa khan min mangai em a ke point ka mangai em boka kan nun kha Hmeichhe pakhat hurna wangin ti chiata ni sin kapa ina ma nun na lak pha chu thil thlen tir tu Hmeichhe chu kanu kha ani chu ani jok don lovem ni psychopath chu awi rena thupna na kapa pu chiat laya ama lo thlopa chu tiang malak na thlop zui zel tura Women Welfare Association a member ni du tu te chu an ni jok don lovem ni psychopath chu atile ta ke dia chon Kumar are hian tu ma ti na ta nei lo mi zong zong hlimna du mi ani inu kha Women Welfare lo thok to ani wang maya chu ta thok ve zong zong chu tha ve ke tuma chu chu na nge om zia nei ipa khan he tiang hi ini don ti hreman se chuan ama ngei khana thatang che mole atia Kumara chu na tok to eti in chain so chu bana tuma ke dia chu mei nei zetina nui ta vak vaka Kumara chu na hel hlea engwanga nui ngei ni ati chuan ke dia chuan zanin hian ka thidona min that don ti ka hria ma se karil ruwa hian hei hi a om tlat peka kan soyange heng thil zong zong iti chan hi ipa ta na phubai lakna i manga izia ilan tirna ni ini soya tin inu kha ui re ti boka ani chun heng iti chan ber ipa ni ai ngai afa padik ta kha ilo ni me wem ti ngai tu ngayam afa nge ni ti fin fi na i nei me wa mo ati a anui le vak vaka Kumara chuan a ho hle a i thu soi kha sut le ngal ro sut le ro ani lo chuan ka thatang che ati a ke dia chu ma ai mai na nui war sau sawa ti chuan ipa thalak waiting room ai tar kha ka mu ni a thalak kha wala la ka en kop leng cheu chete tak mek mek po in an nai nei ni phot chuan ipa dik takani ti ka pomanga ti a ti chuan Kumara chuan a kong khar kal chu hongin apa thalak chu wala a thalak chu ko in ke dia en kop thei tur chuan a ma chuan a din puita a hei min en ta che kapa hi en bokla amitang chi chi ani hi kamithi anarang chi chi ani hi kanar hi engtin nge inan nai nei lo min ti thei atia chu vele ke dia chuan Kumar kalome ti in ring takin a fai fuk ta a meksa pona omreng kha kong khar hona ni ta ka chuan ron tlan lu ta Kumara chu ron beita chata enge mo chen anin chaya meksa chuan Kumara chu hliam ta nuala anin hlat deulai chu in kong ka tlan chu atuma varsai ron lut vele chi a anin sual zuya chuti lai chun ke dia chuan meksa chu fai fuk bokina kole a akut phorna se cha ti ratuma Kumara chuan meksa dul nem lai chuan ron kap ta a chutia meksa kap chu ke dia chu thinarim ta hle a meksa na lo se phoi deu to sa bok nen thei pato pinan ta la akut phorna chu atal chat thei ta a Kumaran varsai soi salai chu anung lama tanga ku abetin nung zong in chuata chu na keu thuta a anek zui ngal char char boka amai chu nek zui tlak lo khapa song chet vek thleng chu na nek ta a Kumara chu thita ne ani po chu ni kho relawina om zuya alo harle chun dam doina alo om to a operation ti ngai te pon lo ti zo vek to a are chu no te chu thath thu lo hrila tin mek sa po chu en kol ni in apuron harvele chun ruma chun ron bai lut ve ngala dam doina tangan chu anu chun ke dia le are te po chu nei pa ngai na ni nei ta boka ti chun an thon thu chu top ta ne ngaihnawm in ti ngei ka be se ya video danga kanin hmule thuai don nia